tot awanga lamtang tam tak nei ain dikna awanga mi te huan ni po a thazo episode ma sa top lam kha han thlir le lokila zunar chuan that theini chuan hlok na sa tak an chang don ti a hre chiang hle hun yu chuan hun kho ral lo turin a lo tia chawian chu man masak atul thu a sei bok ol gu yu chuan a chakna han man chho vel chu a chak hle thu a seya chawian hi eng ang taka theina sang ne nge ti a hre lo hun yu hian iana theina hi hre chiang ma se second tian zun hne na a sei du lawa ol gu yu chuan ain mer hriat tira a ping chu old ghost gu yu ani ti a seya second tian zun tia hriat ani thu soin sawian chu hun klan kuta ain pe mai don nge indona ama chon phot du ti azota sawian chu alung oi lo hlea half sen ne na in be chu thil olsam ani lawang ti angai tua extermination fire lotas man angai don ni in asia zunar hne na chon hun pe turin ashila zunar chon hun an siam sak don ti ashila ol guyu chu anti boiline lotas su bo sei turin ati sawian chon mi zong zong film khur tura ti in tian zun be chu thil olsam tak ani don lo ti ashila asei zo ro chon in be turin ain pe ngal old guyu chuan voin hian golden divine bloodline ni dula chu atlan chho tir don lo ti le tan chet tuma piang chu tu po atha vek tur thu aseya atiang mang chuan energy sak tak achua van chu dark purple energy na khat chui ngala dark soul body lian zet asiam ta chuti rual chuan sawian chuan heavenly flames palita chu azom khom ve ngala angri budalotas flame chu a refine tran ta chu mu chuan hun yu chu a hlau thonga yana thil tum chu a hre chiang hle mang ang takin sawian chu an dan vat angai ti asoya hun yu chuan haute zong zong nen sawian be turin hmalman pan ta a chuti rual chuan ziu feng le midang te po an che chuak ve ngala ma se guklan le floor sekte chu an ma ni dang turin an ron in rola in be na sa tak a chuak ta ani commander king yang chuan hun yu chu a beya Kinglin le Guklan member dang te chuan Hall of Souls member dang te chu an bei ve bo hun yu chuan na sa takin a beya king yang chu pan sta taka peya king yang chuan a bum theilo atlak khurum rum maya chuti la chuan zunar medusa le poison god le chu dark soul body chu panin an bei ta a zunar hian golden emperor heavenly flame a manga chu heavenly flame a rank palina ania Guklan chawin an ne ani a beina na sa taka wang chuan soul body chu a khurum rum maya ma se eng hliam ma ani pelo old guyu chuan mi chungin golden emperor flame hian areng chu a phu tak set ti asoya ma se tuna zunar chakna nen chuan a thil ti thina dik tak chu a chhuakim theilo chu thua sei zo rol chuan sol pam mangin zunar chu aron bei ta thut maya zunar chu ain ring man lo chuti lai tak chun poison ka chuan a full poison technique chu activate ta chumi mang chuan sol pam chu aron block saka reife ani nor hnu chuan ol guyu chu thinrim takin a au chuaka atok to he hi ti to pa hun to ti asei a thil ti thena ti punga poison gal beina chu ati chheveka anu izata ama dang thei tur khopa chak ani lo thu asei chuti la chuan medusa chuan thinrim takin chu tiang taka chapau lo tur chuan a lo ti a ol guyu chu aron beya ol guyu chuan a beilet bok ma se medusa chun abum sakzela sol body ma chi medusa chu aron langjui sol body chun na takin anor leta medusa chun top sana du lo a thal chu ala chuaka poison ga chun asir le lamatang chun aron beizui vele bok medusa chun a thal fang pathuma kap chuaka poison ga chun dark slay amanga chuan attack na chuan old guyu chu anron pana old guyu chun a sol body mang chuan energy flom tak aron chua chu chuan an beina chu ati top vek zunar chun retak an dang thei to don lo ni in asia chu wang chun a golden emperor burning formation chu activate ta chu mu chun old guyu chu anui suka atopa chun in beina chu anuam chho don hle ani atia zunar taksa tang chun energy saktak aron puak choka wana chuna dara revak lawa chuan chu a heavenly flame chuan soul body chu a hual vela a heavenly flame pang chuan alok ta old guyu chu anui suk ringot all sam takin formation chu ati top don ti asei a soul body chu beiturin thuwa peya zunar chun formation chu ati chakle zuala vortex chaktaka achanga soul body chu achunga amanta heti la hen guyu chu hlau thong ve ta deu
achan chu sol body chu athunun tha thei to lo chu vain soul sacrifice technique mangin ataksa tak chu sol body nen azom ta sol body a alu nu chuan athil ti thena chu na satakin alo pungjui zunar chu amang ang ruvele ta deu old guyu chuan heti hin ataksa chu asol body nen azom kho mangti abai seilo heti la hian sawen chun angri budalotas frame chu abot sai chun zom zela zunar chun guyu chu ti top tumin thei top a chho zuya ma se guyu chun zunar formation khunan dark energy amang velia zunar formation chu khu bo ta vek mai zunar chun formation chu athunun tha thei tarwa revak lo nuwa chun puak na tak lo chuakin formation chu a cheta veka sol body lian za chu zunar ma aron lang zui ngala guyu chuan achunga tang chuan ama beile chu aban san turina tia zunar chuan ni atum lo ti asei atum chu ti khotlai me ani kati tur chu kati zo to ti in asira chuan atol suna sawen chu anunga alo ding reng angri budalata stem chu a refine zo vek to alo nia guyu hne na rei tak anga tir chu poeti thu soin achan pu chu a phuthoi don ti asila sawen chon lata chu malam pan ti ra tuma chakna hlom taka chhuwa ti midang de chu online be renga kinglin de in de chon ziu feng an beya commander king yang chuan hun iwa be ve bok mi zongjong chu anmang ang hlea achan chu helota sian ati chhevek thei ti an tha chiang hle commander chon mi zongjong hung tol nga turina ti a rang takin hlataka an thlok son ngal veka old guyu chu lotas laka osam taka a invent theringa lota sian mi engzal nge ati hlum to ti a hriat lo wang me ni chuta sawen chun lota su alam hoin a thla ta lota su malam pan chun a par choka old guyu rin lo tak mai chun lota su a thlok chak lutuk ti top chu thil ol sam ani don lo ti a hre chiang ta hle a invent a chak ber 10,000 soulborn armor chu activate ta second claim te chungin soulborn armor lian tak chuan a body chu a khu ta veka lota chun aron su zui ngal energy wave na tak a chuaka lai mun pum pe chu ang hing na sa hleya chumi hnu rei vak lawa chuan puak hlom taka chuak zuya chu sok wave chu anna rem hle tu main osam takin an tur theilawa heaven demon phoenix stripe siam barrier po a chezui ngal vek atopa chun a puak dar veka angri budalota flame chun akonga om zongjong chu ati chhene hle barrier siam tu zir feng chu na takina in hliama ading tha theilo fengkinga chun alo puiwata hun yu po chu a boy ta hle fire lota sa bo hnu chun old guyu dark soul body chu ala om renga ma se a invent himna chu a chhevek to maktak main soul body chu a chhelo hun yu chu anui suka second tian chun chuan hliama tur lo ni inangai ni chungin sawin na tikte chuan na thok to don lo ti asoya sawin hian engthiam na dange a man le don ti chu a en du thu asoya ma se chu ti lai chuan guyu soul body a chuan khrek aron lang tan ta hun yu chuan makati hle chu soul body chu tu main an lati chet sangai lo ti ahria zoi zoi soul body chu a chheveka abo ta vek mai sawen chu ala fem khur hlea haw sen tha chu tiang chun ol sam don lo ti a chiang hle putar chu ala dam nge yang ti a ring chu ti lai tak chun old guyu chu aron lang ta a tuna chun a chak lo hle to aka atangin thisena phu choka ataksa chu a khur bok sawen hian thiamna engemaw zat anei tak zeta ma se anuna alak sak thei tho ti a soi thil dang soi beloin guyu chuan 1000 pumps technique chu mangin ian chu a beita thut meya a beina chu aran ema wangin sawen chuan abum theina hun anei to lo chu pump technique chuan a sud don meu chuan a ma portal a rain hong ngala kuchak tak aron chuaka pump attack chu ati chengal veka point energy chu muntina adara master yola chu hun taka iena pui turin alo thlenga lo ni yola chuan guyu hena azir lai chu ati na thei aring tak tak empty azota guyu chu amang angle yelaw hi hetiang khopa thil ti thei ani abei seilo sawen chon master yelaw hena engtin nge heta hian alo kalti azota yelaw chu anui suk ringota sawen hena ensin domain a hian message engma thon lovin rei taki om to a ka ngai to chea kalau kalani atia zunar pon yelaw mu chu alom hlea yelaw chu hun taka alo thleng chu alom om hle ti asoi chuta yelaw chuan thinrim takin guyu chu a ena chu tiani chuan nang hi hall of sorts atanga lo kal ini yang mo kazirla hi tha e duani chuan ke hi min pal tlang masak phot anga yang atia old guyu chuan amel renga chapo takin yolaw I falling star pavilion hi kan hall of sorts nen tekhin chuan engma ani lo engwangin nge hetiang hian min biak ngam heta hian tianchun dangka kole ani chuan khatin I tong to ho lawanga tia zunar chuan rangzetin malma pana chu tiang iti don ni chuan kan group kan po hian kan ti ve thei ti in
akuta jet token pakhat chu atike soma signal a thon chuak ta revak lawa an pia chuan portal alwin honga chuta tang chuan elder tong zon chu aron lang ta ni chungin helai hmuna hian mi in tam hle ni na langa tia ti chuan ama hun klang te chu a ena nangni ho hi in chapoin hmun tina abuana in siama in sualin du chuan keiputar hi ka in pe rengani atia hun yu chuan guyu hena chuan senior kan nama tangin elder tamzo kan ko mai don em ni atia guyu chuan lung oilo se thian body heart chu i hmuem tu in nge nei ani lo le tu in nge chu chu hmu atia hun yu chuan poiti takin ka nei lo engma ka hmu lo ti in a changa guyu chuan thinrem se thian engma i nei lowa chuti chung chuan kan kanami midang ko le chu ilangam don em ni tuna chuan kan chaklo kan chua san jok tur ani atia an chua ma hian guyu chuan yaulaw hena lom lu tuksu hun klanin mi pakhat chunga voi khat amit ada to chuan kan hmu ma lo chuan kan top san ngai lo falling star pavilion chu kan ron ti chheve kang ti in avawa chu thua sei zo chuan portal honga an chuak ta yaulaw chu angai a thazan lo lai hmuna chuan heaven demon phoenix trap te chu an lo la oma sawen chuan thinrim za thian enge ti le an tum ti azota engma hlo chuak lovin ngoi rengin an chuak ta sawen chuan za takin elder tong zon chunga lom thu asoya elder tong zon chuan nui chungin sawen a hmule chu alom hle ti asoi ti chuan yaulaw hne na chuan central pensa alchemist lar tak yaulaw tun half cent yaw chen tia hria chu ini nge yang ka hmu che hi kalom hle me tia yaulaw chuan zaom takin achi baibu na chu achang le ta anin hmu chu lom omati thu asoi ve bok zunar chuan yaulaw hmu chuan alai dewa nui chungkin yaulaw chuan yang lady kumtam tak chung sawen a ring chunga aka ma wangin mimal takin kan in hungai lo na in hun re takan in hreto ani atia zunar chuan senior tuna chuan hun kal to chungchang soi hian omzi anei lo ti in nui chungin a changa revak lo chuan sawen a thian dang te po chu ta chuan an lo pung khom ta yaula chuan falling star pavilion din hun chu ader thong deuh don ni in a hria guyu khana takin ain hliama adam le theinan hun re tak amamo nge yanga tia elder tong zon chuan yaulaw hena hun klan chu ngai to lu tuksu gu klan hian an cheve chu kan lo thlir rengang an che dang kan hrian ni chuan falling star pavilion a thu cha kan ron thon nge yanga tia tong zon chuan zunar hena hun klan hian I divine bloodline ne hi an ngai event to a idin huna hlom to awangin karolin ilo ki rangai ani atia zunar chu alungai ta hlemea sawen bula chuan akal phea tunda tang chuan ifim khur le zol turani hun klan hian phubalak an ron tum nge yanga tia sawen chuan atong thlamuana lungai lo turin tia chuta tong zon chuan tuna chuan kan chho hunani ta ti in an vai film khur vek tur chuan a cha portal honga chuak turin en buat saita zunar po chu arwala kal turin aron pen chuak ve bok an pahni chuan ain thendon awangin an lungai hle yaulaw chuan sawen hena tuna chuan ke ni po kan chho hunani to atia sawen po chu chuak turin en buat saya ma se zunar chu alom ti a hre thei a hoileta atop nan ain mele wangwang ria ti chuan lai mun chu an chho santa ni engemaw za taliama falling star pavilion a chuan yaulaw master feng le tian huate chu yana muturin yana omna lama an kala vengtu pakhat chuan yang master sawen chu ni thum chung amu hil to ti a hrila yaulaw chuan an jin konga a chakna satak a hmana wangin a chaw hle ani ringin ha adam ri se adua kir le me an tum chuti lai chuan yana chu lo langin yana chuan ka tha e master lo lu ro atia arom chungan lu hnu chuan tian huwa chuan sawen a chakna na sataka pung a hmu chuan maka ti hlea westland region a akal ma khan yan hi 8 star dozen ania tuna chuan 9 star dozen 9 chains ani to amma ba ka om chu ban sing level ani to ani tian huwa chuan amma son na awangin a fak hlea hun khoral lovin sawen chuan body seats tam tak ala chuak ta pastor yaulaw ten hmu chuan makan ti hle mea chu tiang zat zat body seat an hmu chu an oi theilo hia yana chuan master yaulaw hena imamo ani chuan idu zat zat ila theyanga tia body seat chu pil refinan amamo hlea chu wang chuan achan ve vel chu alata yaula chuan chanchin kim chang ala hrelo sawian hin body heart a hmulo ni in a hria poya ti hle sawian chuan hun klan te chuan enghlok nama an hon lo chu wang chuan phuba an ron la mayang ti a hlau deuh thu a soya ma se gu klan chuan hun klan chet vel dan chu an lo thli reng don awangin master feng chuan lungai lo turin atia chu baka falling star pavilion hi olsam taka hne the ani dawati awian chu mun hlataka in cultivate turin an tia hun klan laka falling star pavilion chu an lo ven tur thu an hril
chumi hnuah in cultivate tura a kalbo hmain sawian chuan a master chu mimal taka in biak na nei pui a duh thu a hrila hun pakhata kalin ta chuan yaulau hnena body heart po an hmu ti a sei chuak ta yaulau chuan makati le hlea be sei lo thil mak tak tak ian hen a thlen tir fo awangin sawian chuan body tree chu a chakna cheto ti thiang hlim le nan a pui thu a seya lom thu soina atan body tree chuan body heart a pe ani ti a hrila yaulau ti thei om chun chu makti taka lu thin me ani na taka chuan anin ton tira tanga tun thleng hin sawian hian thil mak tak tak thlen tir chu ala chol san ngai lo chuti lai chuan hun iu le guyu te an lo langa hun kana an kir le chuan body seat pakhat ma an hmu lo awang le kutruaka an ho awangin hun tlan hroi tu chu a thin rim hle a hun iu chu yang master ani na chu hli sak ba ka na taka hremani don ti asoya vani thla takin elder guyu chu alo in rala falling star pavilion ma chondan tu ro manate anei to ti soin ngai dam turin angena ato pachon klan hroi tu chuan angai dama chance vai khat a pele ta ensian klan pariate chu siam that a hun to ti po a sei war hle he hian boina lian tak an chok sok don ti ati chiang hle ani chumi hnuah a sin in thlak le in sawian chuan dozun level sang ber thlen to awangin atum ber chu ban seng level a kai ania ma se chu chu thil ol samani lo eng tiang pon tum ma se chu ban seng level a kai na na dal tu chu ala pal tang theilo heti la hen body seat mangin yaulau chuan pil pakhat chu alo refine meka vani thla takin a chakna tlak cham ma in lightning rong pariat nei pil chu a refine hlotling thei hlowa he hi tier 8 pil rong chi riat nei ania a level a sang hle he hi ian ata na a refine sakania body pil ani atok zinga chuan hun khoral lovin master yaulau chu sawin bula chuan akal hala a chaw hle a pil refine chu a peta a body pil ani sawin taksa chunga body heart chu tifam kim thei khopa pil lu le wang ani a he pil hian sawian banseng level alu theina chance na satakin ati pung don ani sawian chu alom hlea yaulau ma abok khupa a master chu apa anga angai to ti asoi yaulau chun akai thowata hemin hu hian sawian chun a training chungchang soya ni engem bazat nuwa po tuna banseng level thlenna na dal tu chu ala pel theilo thu asoya chu chu hre chun master yaulau chun a fuya ama ngei pen banseng level thleng tur chuan kum tam tak ama mo ti asoya ma se sawian chun arang the angbera ti hlotlin atum tlata banseng level me ni lo do seng level a thlen angai achan chu demonic lotus flame chu ni adu ani chuan reivak lawa sawian chu mun pakhata a hruaya medusa le pozon kalpo a hruai telbok chuta chon intier filima thamong taka cultivation ati theinan chuti ro chon master yaulau chon medusa le pozon kal te chu na apea an mani po rang taka in dichak turin a hrilbok in cultivate tura akal main sawian chuan han feng tharau ada na botol chu master yaulau hne na a hlan ta an vai chon in enkol thatura ti in intier film turin akal ta akal pa chon iana chuan apa chu hall of souls kuta ala om ti hredengin chakzoka thandan chu atum le zwal ta chumi no master yaulau chu aruma akira ama chawina om azir tir hlui chunga thil thleng chu apoyati hle hun rei takal ta khan han feng chu kangmei chuak kara a chan chuaka enkol tu nei lo han feng chu a enkol ta thil tam tak zir tirin afa angmein aduat hle pil refine dan po azir tira ma se fapa anga a enkol azir lai chuan a hnuwa a phat san ta ani atopa chon master yaulau chuan hun kal to ngai to lo turin thutluk na asiama atop nan engkim chu ti fel adu ta ani botol tang chuan han fenga sol chu a chhuat tira atira chuan han feng chuan sawenan a chhuat tir nia angaya ma se master yaulau ani ti a hriat chuan a zak hle ngai dama dil mala muguan abum na awanga amita ti del sak wang ni in a soya van doi thak takin master yaulau chuan khongai na alan tir to lo yaulau chuan anin kar zirlai le zirtir tu ni na chu ati top vek ti a hrila han feng chuan a hre thiam lova ati hlum don ni in angai thinrim takin han feng chuan yaulau hne na flame mantra technique azir tir du lo wanga apua sawin ero azir tir sia wang chuan alung oilo han feng chuan mugua technique mangin yaulau chu tha atum tameya yaulau chuan beidong takin alu athinga ice power mangin han feng chu adanga han feng chu apuak dara athita ani lai mun chu are ngal veka master yaulau chu thil thenga wang chuan alungai hle ani heti la hen sawen le midang te chun an training lam an ngai to chun zom zela an hmaloka boina chuak mai theilo ma chonnan ain bot sai ani atopa chon sawen a thian te chun an cultivation chu an zauta a
Falling Star Pavilion main hall a chuan ozen gal chuan thumak tak mai aron report ta Google atanga thuan dondanin spirit kan link kan tia hriat bok te chu nu ma omloin an kan mi le sa zongjong an bo vek ani ti an ron report thu a thila an bo chan ero hriat chian alani lo ti le floor sek chuan he klan bo hi central plains pungpuya an shredar to ti an sei thu a thil bok medusa chuan chu thu hre chuan thil thleng chu ti pal thil thuwa thleng ani lo ti alo soya a chan chu link kan hi in siang kan pariat jingami an ni awangin tian ho chuan rong takin abul tum tu chu hun klan an ni arin omber ti alo sei chuaka hun klan hian an thunei na le an chakna ti punnan spirit klan chu an thunun ani mai thei ei hall of souls ti ani tak tak chuan Falling Star Pavilion hi an target ber ani yang chu tiang ani chuan indona na satak a thleng don ti na ani chu thil du omlo tak ania acha chu sawen alaron chualo awangin master yaula chuan mi zongjong chu film khur chual turin atia heti la hen Falling Star Pavilion thunun na hnuai om Tianjin Mountain Base a chuan an sipai te chuan crystal an lakhoma ma se chu ti lai chuan space a portal aloin honga tatang chuan formation ron in siamin an ron be ta chiam mai Pavilion member te tan in siam rem na huna omlowa an na cham him tumin an tlan chia ma se tam tak an thia tam tak an hliam bok an long le bung ro te po chu a chhedeu veka elder pakhat chun elder dang pakhat ne na Falling Star Pavilion headquarter a leta changchin hril turin atia arang takin a chuak ngal chuti lai chun an ron pe na sa zual so elder pakhat report pek tuma chaktaka a tholai mek chuan ma chi portal aloin honga a hlau hle a ding ngala portal atang chuan slash attack lo chuakin a thi chiang hle mi pakhat chu void portal atang chuan ron chuaka Falling Star Pavilion mi te hi an chaklo tak zet chute chung chuan tianming sek thil tia an rain rol ngam ti in a soya Falling Star Pavilion hian a main floor sek an lak tum na chu an lo dang to a tuna chuan aman an pek angai ti a soya he pa hi tu dang ni lovin tianming lao tianming sek hroi tu ani a tianming sek chu profound sky sek tia hriat bo an ni yan an aben perfect ta kha tianming lao chuan thinrim takin Falling Star Pavilion chu ati bo rol vek don ti a soya chuti ro chuan abula dark energy lo langa old guyu chu aron langta old guyu chu anui suka tianbing lawa chet dan chu a fakle Falling Star Pavilion space walls te chu anti cheto a chu wang chuan reinforcement dang an lo thleng don lo ni in a soya nui chungin tianbing law chuan he hun hi re tak a nga to thu a soya all of souls te tho puin awangin lom thu a seibo Falling Star Pavilion le sawian huat nei an ni awangin an pani hian Falling Star Pavilion chu chatuna tan da wa an tumani chumhno Falling Star Pavilion laman pana heti la hen Falling Star Pavilion main hall chunga chuan master yaula le master feng te an oma master feng chuan mang ang deuh takin Falling Star Pavilion branch tam tak chu tianming lawa siam Dark River Alliance din thar te chuan anti cheto ti a reporta Ice River Valley le Wind Lightning Pavilion te point an tho pui ti a seibok yaula chuan tianming sek te hian an melma zongjong a tho ho pui vek ti a hrechianga tuna chuan Falling Star Pavilion chu an target ber ani ti a chiang hlebok voile khata pok rena satak chuan hall pungpui chu ati hing ta veka leite po ang hing na sa hle yaula le master feng te chuan be an tok ti an hrechiang hle a ti chuan episode chu heta hian a top ta ani episode lo omle tur hi mitam takin kan nga hlel em me nia Falling Star Pavilion chu na sa takin an ron beya mitam tak thiin yan ang mangai te zongjong in hliam na tak an tua ma se he boin an to lai hian yan chu in cultivate mekin hun alahmang boxi he hun paimo taka hian yan hi engtin nge alo lan ton in pe na mu nom em mai en vat kan du ni chuan like le comment khai war so sawang no thlir saka wangin lom thu ka soye